Kohhran hruaitute hnena open letter thawn. Heng kan thawn te hi Doctor Vanlalnghaka, Chairman, Mizoram Kohhran Hruaitute Committee, Rev. C. Zorammawia, Senior Executive Secretary, Presbyterian Church of India Mizoram Synod, Rev. R. Lalbiakliana, General Secretary, Baptist Church of Mizoram. Kan thupui chu. Zirtirna dik lo chhiat tur a ngenna. Tih a ni a. Mizote hi hnam fing tak kan ni a, pi leh pute khan kan finna chu ram leh hnam khawtlang thatna tur ngaihtuah chhuah nan leh tih nana hman dan an thiam a, dan leh tihphung tha leh belhchian dawl tak tak kan lo duang chhuakin inkaihhruaina an lo hmang thiam a. Chutiang inkaihhruaina tha hmang chuan kan Mizo lalte khan kum zanga dawn lai ro an lo rel a. Khawvel ram hnam ropui ber British te pawh khan an rorelna ka fing an tiin tha an ti a, ban lovin an lalna ram theuhah khan an lal zui tir a ni. Tih dan tha an nei zinga belhchian dawl ber chu zu an hman dan kha a ni. Midangte ang bawkin zu hi a hman dan thiam loh chuan mimal nun tichhe thei leh khawtlang nun tibuai thei a ni tih an hria a, chu chu khawvela ram tin leh hnam tinin an hriat dan leh an ngaihdan a ni. Midangte chuan a hman dan thiam tura inzirtir a inkaihhruaina bak tih an neih loh laiin kan pi leh pute kha chuan dai khalhna chang an hria a ni. Zu kha thil tha leh tangkai tih nan chhan nei vekin an hmang a, mitthi ral nan te, ngaihdam dil nan te zu bel an pu lut a, khual tha an thlenin zu an zuk a, tlangval tlawmngai leh huaisen chawimawina sang ber chu huaino zu a ni. Ran an talh dawnin zuin an bual fai thin a, Khuangchawi pain sial a chhun dawnin a nak nem a puithiamin zu a a phuh thianghlim hma chuan a chhun a thiang lo a ni. Khatiang a chhan tha tak neia thil tha leh tangkai tih nan veka an hman khan hun eng emaw hnuah chuan zu chuan an hnam nunah thil tha nihna a rawn chang ta a ni. Kristian kan nih hmaa kan hnam nuna thil tha ni thin. Zu chu thil suala kan chantir tak avanga kan ram leh hnam tibuaitu tak a nih hi a pawi em em a. A chhan chiang taka kan hriat a, insiam that dan kan zawn hi a tul tak zet a. Hemi chungchanga Pu Arzuala'n Mizo nunphung leh zu tih a ziak hi inzir nan hmang ila a tha ang e. Lawmkhatna, Kristianna lo luh hmaa Mizo hnam nunphung leh zu. Kristianna lo luh hma khan Mizote hian zu an lek lam nasa mai pawh a ni lova, an hmanna te chu a pawimawh hlawm em avangin an nunphungah pawh zu hi pawimawh tak leh tangkai tak nia ngaihna a nghet hle. Zu tel lo chuan thil pawimawh engmah an ti thei lo ti ila kan tisual lem lo ang. Zu lo chuan sakhua an hmang thei lo a, an ran talh tur chu zu a phuh zet tur a ni a. Zu a sial chu phuh zet tur a nih avangin zu lo chuan sial an chhun thei hek lo. Khuangchawi te, chawngchen te leh kut ni vangthla te pawh zu lo chuan engmah an ti thei lo. Lal leh upa te in Belpui nen ro an rel a, ral an rel bawk a. Naupang piang thar se nau zu an zu a, salu lam nan pawh zu bawk. Nupui neih dawnin nula be dawn se dawvan kaina zu a tul phawt a, mi tlawmngai leh pasal tha te chawimawina sang ber chu huaino a ni leh bawk a. Lu sun awm se zuin an ral a, sawn man chenin sawn bel lo chuan tlak theih a ni lo. A hmanna te hi pawimawh tak tak vek a ni a, a nep ber pawl chu hah zu te, khual tha zu an zuk te hi a ni ang. Zu an hmanna kawng hrang hrang kan han sawi atang hian hun bik nei tak lo chuan zu an in lo va, kawng rawng nei lo chuan zu an in hek lo tih kan hre thei ang. Tin, an hmanna te hi thil pawimawh tak tak a nih avangin zu chu in mai mai an nei ngai lo va, an duh apiangin an in mai thei ngawt hek lo. Rorelnaah te, ralrelnaah te chuan tel tur chin an awm tlat a, sakhaw hmanna chuti bawk. Nau zu zu se tel chin tur an awm a, khual tha zu an zuk pawhin a duh apiang an tel mai thei lo. Awmze nei tak leh a chhan pawimawh tak neiin zu an in thin a, zu chu an nunah chuan thil pawimawh tak leh tangkai tak a nih avang chuan an nunphung chu a hneh lo thei lo va, zu chu duh hun huna a chhan pawh awm mumal lo va, in mai mai chi ni lova hriatna chu an nunphungah a nghet tlat a, hemi hriatna hian an nungchang leh awmdan a siam thin a ni. Heti a nih avang hian zu ruih phei chu thil dik lo takah an dah lo thei lo va, an nunphungah chuan zu chu a hun takah a in tur te chauhin an in an inchi niin an ngai tlat a ni. Hetiang thil eng emaw tih dan bik hnam pumin an nei a, chu chu nghet taka an vawn hian hnam nunphung, culture, a lo awm thin a. Sap ho hian chaw ei dawna inkhawm tur ang hrima han inchei auh mai hi an ching tlat a, an hnam nunphung ve pakhat a ni ta hial a ni. Chutiang bawk chuan zu chuan Mizo hnam nunphungah chuan hum pawimawh tak a luah tlat thin a, an nunphung leh zu chu nghet tak leh fel takin, kawng hmang nei takin a lo inzawm ta tlat a ni. Ral an relnaah zu rui sela an rel fel hauh lo vang a, sakhaw hmannaah rui sela an ti bawrh vangin an ti pawlawh zo vek bawk ang. Chutiang chu a nih avangin zu chu an tan thil tha lo a ni thei hauh lo. Thalaite chu kan sawi tak thilah te khan chanvo nei ve mang lo an nih avangin zu an in ve zen zen lo va, chawngchenna te sumdeng zu an in ve a, a chang chuan zu lawm siamin an in ve bawk thin. Zu fang erawh a in lo an awm lo, dik tak chuan zu fang phei chu chhungkaw thil a ni zawk a, naupang te chenin an hawp a, nula leh pitar te pawhin an hawp a, nau hnuchham chawm nan an hmang bawk a ni. Hetiang hi a nih avangin zu an rui ngai lo. Thalaite chu sawi loh upa te pawhin zu an rui ngai lo tluk a ni. Patar tu han ngaih pawimawh phak pawh ni tawh lo te chu an rui ve zeuh zeuh chauh thin. Zu rui chu an hmusit viau a, biak tlakah pawh an ruat lo hial a ni. Zu rui an hmuhsit zia chu an thu kam khat lek lar tak atang hian a hriat theih. Zurui te zawng khin tlak an ni lova, zurui an khing ngai lo ve an tih hi. Tlangval zurui phei chu nula te pawhin an be tha duh ngai lo. Zurui chu thil dik lo nia vantlangin an ruat avangin zurui pawhin mahni inthiam lohna an nei a. E khai, kan dal te zarah kan lo rui deuh a nih hi, min hrethiam Teh u aw, tiin thupa an chawi hmawk hmawk thin. Patar rui te pawhin e, ka rui e mai biak tlak ka nih loh hi, mi huat thu te hi kan sawi palh hlawm ang e, an ti a, an inthiar fihlim mai thin. Tunlai tlangval rui, kal pawh kal hlei thei lovin ka rui lo, engkim ka la hrefiah vek tho an ti pung pung nena khaikhin chuan an kar a hlam ang e. An hnam nunphungah zu chu a sual lo mai ni lovin thil pawimawh leh tangkai tak a ni tlat. An tan huat thla leh mang an pui lah a ni thei hek lo va, ruih chi lah a ni der hek lo. Thil reng reng hian hnam khawsaknaah pawimawhna leh tangkaina nasa tak a neih phawt chuan chu hnam nunphungah chuan hmun pawimawh tak luahin an zia a lang chhuak thin a ni. Sap ho in chaw an ngaihhlut em avangin an chaw ei tur chu biakinn a inkhawm tur ang emaw tih mai turin an inchei uluk thin a, chu chu an hnam nun phung leh chaw a inkungkaihna pakhat chu a ni. Mizo zingah pawh khuang hian hmun pawimawh tak a lo awt thin avangin a ri hian mawina nei lem lo mahse nasa takin ngaihsan a hlawh a nih hi. Tun thlengin khuang chu a lar tial tial a, A hman dan lah an uluk deuh deuh bawk. Thil reng reng hi ama thatna nei hran pah lo pawh a hmangtu leh a hman dan a zirin a chhiain a tha thei a. A hmangtu leh a hman danin a zir chuan thil tha leh thil tangkai takah a chang thei zel a ni. Hnam nunphungah kori tu thei khawpa hman a nih loh chuan thil tha a awm thei tak tak lo a ang hle. Sakhua meuh pawh hi nunphunga ko ritu tham khawpa kan neih loh chuan min ti farisaitu lek a ni mai, a tak thei ngai lo. Chutiang bawkin Kristianna lo luh hmaa Mizo nunphung leh zu inkungkaihna chu kawngro fel tak nei leh tangkaina nei a nih tlat avangin zu in an nunphung a ti chhe lo va, a ti phui sui zawk a ni. Zu a that hrim hrim vang ni lovin a hmangtute hman dan avang zawka hetiang hi ni thei a nih chu lawmhnihna. Kristian luh hnua Mizo hnam nunphung leh zu. Mizo zingah Kristianna a lo lut a, Kohhran a lo ding ta a. Kohhran chuan inenkawlna leh inkaihhruaina dan a neih a tul a, chumi dan chuan tih loh tur a zam tel lo thei lo. Chutiang ang thil khap zingah chuan zu, chawlhnia hnathawh leh infiam, nula rim, khawvel zai sak, sa thisen ei, khuang te hi an tel ve a. Hun rei vak lovah zu leh chawlhnia hnathawh tih loh a khapna dan hi chu sut lehna awm lem lovin an zu ziral ta mai mai a ni ber a. Sathi thun pawh kan he hle a, pastor fanu te pawh kan rim thei a, radio awmnaah chuan khawvel zai pawh a ri chel chul vek bawk a nih hi. Khuang hman thu erawh hi chu a dang deuh, hun eng emaw hnuah Aizawl hmar lam kohhran thenkhatin khuang an hmang ta mai a, innialna chhuak ka mahse khuang hman rem tih lohna chu a dawl zawkah a tang ta a. Thil khap dangte hi chu sutna pawh awm chuang lovin niin a lang a, mahse kohhran thil khap a nih pawh hriat ngaihna awm lovin khapna chuan kenkawh a hlawh si lo. Buai hma khan chapchar kut thar thawhna a lo chhuak a, Kohhranah ngaihtuah a ni a, Synod chuan Kohhran mite tih awm a ni lo tiin a hnual suat a, mahse chu pawh chu kenkawh a ni lem lo. Thil khap awm ngei pawh a khapna chu kenkawh a nih si loh chuan a khaptu tana mahni mawnghlimna mai a ni thin a, kenkawh zawh loh chi khap mai phei chu mahni mualphona zakhua tur insiamna mai a ni thei. Heng thil khap zingah hian zu leh chawlhni thuah hi chuan khapna a la awm reng a ni tih chu Kohhran mi zawng zawngin an la hre vek a. Amaherawh chu a kenkawh danah hian thingtlang lam Kohhran te leh khawpui lam Kohhran te pheikhai chu a rual lo hle. Khawpui lam chuan thingtlang lam Kohhran mit pawh a tlung lo nih deuh niin a lang bawk. Kawng thenkhatah phei chuan Kohhran thuhmun si in lungrual lo awm theihna hial pawh a thlen a ni. Amaherawh chu zu leh chawlhni serh thuah hi chuan a dul deuh a. Thingtlang lam Kohhran te mit pawh a tlung hlel deuh thin niin a lang. Heng khapna ken kawh dan hi a inchen thei loh avangin Kohhran rau rau pawh inlungrual lo leh pheikhai rual lovin a lantir thei deuh thawng leh nghal a, a fel a fahran lo deuh. Kohhran dingtir chuan zu a khap lai hian a ngaihtuah dan a hriatthiam thei hle a ni. Sual rawngbawlna an ngai tlat a ni. Hlawm khatna kan sawi tawh ang khian zu leh hnam nunphung chuan inzawmna a neih tlat avangin sechhun khuangsawi te ang zawng zawng chu bansan tur a nih phawt chuan a serh zinga mei ang mai zu pawh chu ban tur a ni lo thei lo. Ngaihtuahna zau zawk hman thiam a la harsa hle ang. Khuang pawh hi a tirah chuan sual rawngbawlna hmanrua tiin Kohhran chuan a hnawl a ni kan tih kha. Chutichuan Kohhran chuan zu chu a khap ta tlat a, Kohhran mite ngaihdan chuan zu in mite chu khawvel mi an ni ta a. Chutiang ngaihdan chuan zu chu sualah a siam a, zu in chu thil sual tihna mai ni lovin thil sual tihna a lo ni ta a, sap tawng takin spiritual sin a lo tling ta hial a ni. Kohhran mi tam ber te chuan bel chhunga zu awm hle hle pawh hi an hmu sual ta vek mai a, Juda ho leh Muslim hovin vawksa chu thiang lo an ti ang bawkin Mizo Kohhranah chuan zu chu thiang lo a lo ni ta a. Kohhran mi an lo pung deuh deuh a, an pawm dan leh an ngaihdan chu Mizoramah chuan vantlang ngaihdan, public opinion, a lo tling ta si a. Zuin chu vangtlang ngaiah pawh spiritual sin a lo ni ta a, zuin mite ngei pawhin an thinlung ril takah chuan he ngaihdan hi an nei ve tho lo thei lo. Hlawm khatna kan sawiah pawh zu ruih an ngaihmawhna chu a ruite ngei pawhin an tawmpui a, thupha an chawi hmawk thin kan tih kha. Hei hi mihring rilru hnathawh dan a ni ve reng tih chu psychologist te pawhin an pawm a ni. Zu khapna chuan hnam nunphung kaltluang pangngai chu a rek chhum a, nunphung thara tan a lo tul ta a. Sechhun khuangchawi leh kut ni vang thla an hman thin zawng zawng chu ban vek mah se, a thlakna tur erawh chu pakhat mah a awm lem si lo. Hei vang hi em ni ang? Zaikhawm te, lam te, Pathian chawimawia ran talh te a lo lar tak hle ni. Mihring nunphung pangngai ruak ta kha a luah khat tu awm lovin a awm thei lo reng a ni. Hetianga kum 50 dawn lai hnam nunphung kaltluang a lo chah meuh hi chuan thangthar te chuan a rim a ra pawh an hre pha ta lova, hnam nunphung phuartu tur an nei ta lo. Lehlamah lah Kristianna nunphung neih phak chu mi tam an awm thei si lo va, mi tam ber chu hnam nunphung phuar si lo, Kristian neina a phuar bawk si lo an lo ni ta a. Chhia leh tha hriatna hmang thiam tak leh mahni inthunun thei mite tan lo chuan sapatal an tih anga khawsak mai awl em em hun a rawn inher chhuak ta a ni. Kohhran mite zingah pawh zu leh thlarau lam inzawmna hre lo an lo pung deuh deuh a, khawtlangah pawh milian lal leh mi hausa te an lo pung tial tial a, kum 50 lai a lo ral hnu chuan zu in loh tur tih chu a lo chak thei ta lo a. Zu in mi an lo pung tan leh a, mahse Kristianna luh hmaa Mizo hnam nunphung leh zu in kung kaih dan hre reng reng lovin an in ta a. Pi leh pu te hunah awmze nei lovin zu an in ngai lo va, Kristianna lo luh hnuah erawh hi chuan awmze neia zu in an awm si lo. An induhna chu an inchhan a ni ta ringawt mai a, zu chang pawh a chhan awm lova thil tih reng reng hi a tha tak tak ngai si lo va, zu in pawh chu a tha thei ta hauh lo mai a ni. Zu chu chakna avangin in a lo ni ta a, chakna avanga thil tih reng reng chu a hlei hluak. A thleng sam em em a, zaikhawm leh lam te chen hian chakna avanga tih chu a lutuk thuai thin. Zu in a lo pun lun deuh deuh a, nahram thawk lova awlsam taka eizawnna a nih avangin zu zuar an pung tial tial a. Tichuan, chakna avanga zu in an nih miau avangin a in chu an rui deuh ngei zel bawk a. Chutih lai chuan zu rui an khing ngai lo ve tih kha a tih chhan hre si lovin zu in ve lo te chuan an la keng kawh tlat a. Zu rui mite hmuhsitna hnam nunphunga awm tlata kha zu khap avanga hnam nunphung bo zingah a tel ve si a, zu rui te hmuhsita endawngna chang hria an awm tawh si lo. Nula tam tak phei chu rui deuh phelh phawlh tan chuan kawm an nuam zawmah mah emaw tih tur an lo ni ta lai a. Kristianna luh hnuah chuan zu chuan zu rui tan zalenna zau lutuk a hawng ta a ni. Chutiang chu a lo nih tak si avang chuan Kristianna luh hnuah chuan mi ina zu an inchhan ber te chu thil tha leh tangkai reng reng a awm ta lo. Zaklo taka pawng pawrh theih nan te, nula rim huai nan te, midang te khin ve phak loh nih nan te, a tawi zawngin sawi mai ila intih cowboy nan a ni ber ang chu. Chutiang tur chuan zu in mai a tawk lova ruih ngei a chawh tlat a ni. Sawisei pawh ngai lovin zu in chu an rui deuh ngei thin a ni tih kan hre theuh a, sawi zui lo mai ila a pawi lo ang. Rui vanga pawng pawrhna hi kan huat ber pawh a ni a, mahse hnam nunphung leh zu inkungkaihna thar chuan a vulh lian lo thei si lo. Mi tam tak phei chuan thil kal dik lohna lai pawh hre hawt si lovin Hleihluak takin zu hrim hrim hi kan keuh chhelh chiam chiam a, mahse ngaihtuahna nei zau zawk te nen an thurual thei si lo. Alcoholism hi thil tha lo tak a ni a, mahse alcohol chu thil tha tak a ni si. Alcohol hi awm lo se damdawi tha tam tak hi kan nei lo ang. Damdawi siamna atana an hman chuan alcohol, zu, chu thil tha leh tangkai tak a ni na meuh mai, mahse ina ruih nan an hman chuan thil tha lo tak a ni si. Hetianga ni miau avang hian zu do dan hi thiam a harsa viau mai. Zu chungchangah chang ni lo, mihring inenkawlna leh inzirtirna leh inkaihhruaina kawngah te hlei hlei hian fimkhur a tul. Tunlaia hetiang lama mithiamte an lungrualna pakhat chu Ti suh tih lam hi inzirtirna tha a ni lo tih hi a ni a. Kristiante tan phei chuan pawm awlsam bik turah kan ruat thei ang. Thuthlung hluiah chuan ti suh tih lam deuh hlir a ni a, thuthlung tharah erawh chuan ti rawh tih lam a uar ta thung tih kan hre theuh a ni. Inkhuahkhirhna nasatna Communist sorkar hnuaia Russia ramah te meuh pawh zu kha a punlun nasa em em a, primary sikul naupang zingah leh zel pawh za zela 50 chu zu in thin an ni tlat mai. Thupek khauh ngawt pawh hian a siam tha chuang lo a ang hle. Kristianna hi nunphung thununtu a nih si loh chuan Kristiante nungchang pawh a danglam thei chuang lo. Sakhua emaw hnam nunphung emaw hian mihring nun dan a phuarin a khuahkhirh thei ber a, amaherawh chu tunlai hi chuan a engah mah ina a khuahkhirh loh hi engzat nge awm ang tih hisap ngam pawh a harsa lek lek ta zu nia. Heng thil bakah hian mahni chhia leh thahriatna hmanga mahni inthunun an awm bawk a, hei pawh hi hmang thei chin an tam fahran lo a ni maithei. Kohhranah leh hnam pum nunah a lang tam lo hle. Tunah chuan Kohhran mai bakah sorkar leh khawtlang pawhin zu an mang an pui ta tak meuh a nih hi. Chuvang chuan sorkar pawhin Excise Act hman pawh tulin a lo hre ta hial a. He dan hman avang hian zu a punlun mai dawn lova a rem mai dawn hek lo. Kan sawi tawh ang khan dan emaw thupek emaw avang ngawt chuan a pungin a rem thei chuang lo ang tih kan hre thei. Amaherawh chu khapna pawh thil sawt a nih teh chiam lo tih kan hre bawk a, zuin avang ringawtin suahsualna a punlun bik lo tih pawh kan hre thei bawk. Hnam nunphung min phuartu leh min khalh ngiltu a awm tawh si lo a, Sakhuana emaw, mahni chhia leh tha hriatna emaw chuan min phuar a min khalh ngil thei bawk si loh chuan dan hmanga inkhuahkhirhna zawm mai loh chu tih ngaihna dang a vang hle. A reng reng thuah khap avanga zu hi bo thei emaw, tlem thei emaw pawh lo ni sela, chu mi avang chuan zu ruih hi buaipui tham lovin siam thei pawh lo ni sela, thatna a tling chuang lo. Hmuh zawh loh avangin ui reh loh ang lek fang a ni tho. Kohhranah ngei pawh hei hi kan buaipui phah a ni lawm ni? Khapna a chak theih laiin zu kan buaipui lo va, khapna a chak zawh loh veleh kan buaipui ta mai a nih hi. Sikul tam tak kohhran ta a nih laiin zirtirtuten zu an in lo va, Sorkarin a sikul a lak ve leh zirtirtu tam takin zu an in ta mai kha zu sual vang chu a ni hauh lo le. Dem tur puh mawh leh mawhchhiat tur hi kan hre fuh lo ang tih pawh hlauhawm deuh a ni. Zu awmna apianga an mang an pui kher lo tih hi chhinchhiah tlak a ni. Zu a tam pawhin mi tam tak chuan an in chuang lo. A in apiang pawh an rui buai kher lo tih te hi chhinchhiah ila, kan dem tur leh kan mawhchhiat ber tur chu zu hi a ni lem lo tih pawh a chiang a ni. Khap ringawt hi in enkawlna dan tha a ni lo tih pawh keimahni Mizo nunah ngei hian a lang chiang tawk a, nunphungin a zir chuan Zu te meuh pawh hi min tibuaitu a tling thei lo tih pawh Kristian luhma Mizo hnam nunah khan a lang chiang bawk a ni lawm ni? Chuvangin keini ṭhangthar pi leh pute aia zirna nei ṭha zawk leh zir tam zawk, chinchang hre zau zawk em em leh thil ṭha ber Kristianna chima seilian te hian Kohhran din tira kan pi leh pute ngaihtuahna aia zau zawk kan neih a hun tawh hle mai. Dik tak phei chuan Kristianna luh hmain mimawl te tein zu chu an buaipui phah lo va, an aia fing hre zau leh changkang zawk inti tena zu kan buaipui a, a ram nghina kan nghin phah lui lui te hi han ngaihtuah chuan a zahthlak tih mai lo chu sawi tur avang kher mai ti rawh u maw? Zep nak emaw kan rilru hi a la changkang ngang lo a ni ber e. Vawksain mi a ti bawlhhlawh tak tak lo ang bawkin zu hian tumah a tisual hran pa lo. Insum peihna a ti bo a, thinlunga sual awmsa kha a inlar chhuak mai a ni. Thinlung a awmsa kha tha ni se, insum lohna chuan a tha hlir a inlar chhuah tir dawn si a. Kan thuah hian Zu fakna a awm lo ang bawkin zu demna pawh a awm lo a, Mizo hnam nunphung leh zu chungchang chu a nihna ang ang kan sawi mai a ni e. Hei hi Pu Arzuala'n tunhma kum 50 daih tawh a a lo ziak a ni a, a tlangpui thuin sawisela hnial fak tur awm lovin a dik a ni. Kan kohhran te pawhin awmze neia hnialna an neih kan hriat loh a ni a, chuvangin heng zawhna te hi kan han zawt ta a ni e. Kan kohhran ten kum sangkha zakua sawma zu leh kan hnam nuna thil bet tlat dang te an khap khan a chhan ber chu khang thil te kha Kristian nun nena inmil lo tih niin kan hria a. An khap thil zawng zawng te kha khang hun lai leh tun thlenga sap ten an nunpui vek a ni si a. Kristian ve tho sap te nena inmil lo a nih si loh laia kan tana inmil lo a nih tak chhan chu enge ni ang? A chhan zawk tak chu an lema min siam an duh vanga Kan hnam ze nghet te kha tih chhiat tul an tih vang a ni tih ngaihdan te hi hnialna in nei em? An lem, anmahni ang pha tak tak chuang si lo. BK Nehrua'n Poor imitation at that a tih ang chiah kha kan nih takah phei hi chuan thudik hnialna tur awm lovah inpawm ve mai lawm ni. A chhan dang pakhat an sawi thin chu Mizote hian zuin kan thiam lo a khap kan ngai tih a ni a. Kristian kan nih hmaah zuin thiam ber hnam ni thin kha engvanga zuin thiam lo hnam lo ni ta mai nge kan nih? Kum sang ka zakua sawmah khan Kristian sawm sawi tham vak an la awm lo va, anni kha a hma pawha an retheih vanga zuin zen zen lo kha an ni a, kum 70 chhung vela zuin thiam lo hnam kan nih theih chhan niin a lang lo a ni. Midangte kha chu an indan pangaia in zel an ni ngei anga, zu hman dan thiam ber kan nih lanna a ni zel zawk ngei ang. Zu chungchanga kan kohhrante thil tih dik loh lian ber chu kum 1930 sethlum inkhawmpuia zu thil suala an chantir kha a ni. Khami chungchang an sawi ho lai pawh khan missionary hmasa te khan Zu hi amah hrim hrima sual a ni tih inziakna Bible-a a awm loh thu leh zu hi sual a ni tih inzirtin a nei. Khawvel ram danga Kristiante zingah an awm loh thu an sawi chung pawha zu chu thil sual a ni a, zuin chu hremhmun an kal ang tih resolution an pass khan chhan tha tak a nei tih a chiang a. Chu chu zu intihhlim nan bera hmang thin. Mi tha te tih thaihna tangkai nia an rin vang kha a ni. An rin ang ngeia mi tha te hremhmun kal hlauh vanga Kristiana an rawn inlet tan ta khan hetiang ngaihdan hi a nem nghet a ni. Mi tha te Kristian an rawn ni ve ta hrim hrim kha a pawi lova a tha a. A pawi chu Kristian hmasa ten Kristian an rawn nih ve an duh chhan kha a ni. Vanrama kal ho dial dial tura induhsakna lam ni lova, Kristian an rawn nih chuan an thuhnuai awm nghal tur an ni tih an hriat vang kha a ni. A hnuhnung chu Biakinn tlar hnunga thu tur an ni tih a chiang a, anni Kohhran upa te lo nia pulpit lo kai pha chin ten lo hmusita lo hnuaichhiah thin tute hnuaichhiah a chung tlak kha an duh chhan tak chu a ni. An duh ang ngeiin thil chu a kal ta a, a pawi zui ta chu Kristian hmasa hotu nihna changtute khan an nihna leh an thuneihna chapopui nan an hmang zui zel ta khi a ni. Zu chungchanga kan ram leh hnam tana pawisawi nasa bertu chu Kohhran ten zu thil sual an chantir hi a ni a, zu hrim hrim hi thil sual a nih tawh chuan Zu tha leh zu chhia a awm thei tawh lo a, danin a zu a khap hnuah phei chuan zu tha siamtu leh zu chhe siamtu hremna a inang vek tawh a, a zuar leh a in hremna pawh chu ti bawk. Zu tha leh zu chhia a awm hran tawh lo a, hremna pawh inang reng a nih tawh chuan a siamtu chuan sumdawng rilru dik tak puiin a chhe thei ang ber leh a hlawk thei ang berin a siam a, A in lo thei lo te tan chuan chutiang zu bak chu in tur a awm lo va. Zu chhe in chuan a chhiat phah lo thei lo va, kum 30 em pawh tlin hma a thih phah te an lo awm ta thin a ni. Zu tha a ni emaw, zu chhia a ni emaw, zu ruih hrim hrim hi a tha lo va, chu chu Bible pawhin a duh loh chu a ni. Ruih rau rauah pawh zu chhe ruih chu a na bik a, kut thlakna thlentu a ni a, chuvanga inthahna te, nupa inthenna te thlentirtu a ni a, zu tha chauh an siam a, an inthin lai Kristian kan nih hma khan zu ruih vanga inthat an awm kan hre ngai lo a, nupa inthen phah nana hmang an awm kan hre ngai hek lo. Mizo zu a siam dan dik tak a siam a, a in dan tawk a in chuan taksa hriselna tonic tha ber pawl a ni zawk. Nilenga ke a kal a, ke a sil thum pawhin zan mut dawna zu tuitling no khat in chuan a tuk zingah a dam hman vek a ni. Hei hi a taka hretu ka ni. Rev. Van Nalzuata Patea Pasai Chana chu tleirawl hlim atanga zu hmuna zuang lut a kha tawka zu in zui reng thin a ni a, kum 96 a niin a thi a, kan khawpa dam rei ber a ni. Tichuan kan thalaite nun tichhetu leh an thihma phah thin chhan chu zu hrim hrim vang ni lovin Zu chhe in vang a ni tih chu hai rual lo leh hnial rual loin a chiang a. Zu chhia a lo awm chhan chu hai rual lo leh hnial rual lo bawkin kan kohhran ten zu suala an chantir vang a ni. Heng kan thuziak atang te hian kum 1910 a kohhran in zu leh kan hnam nun a thil bet nghet tlat a khap chhan kha heng te hi Kristian nun nena inmil loh vang ni lovin sap ten an bawi rinawm kan nih theih nana a lema min siam an duh vang kha a ni a, an thil tuma an hlawhtlin chian zia chu tun thlenga sap te ngaisangtu leh an tihdan la chhawngtu kan nih hian a lan chian tir a. Kohhranin zui thil sual a nia zuiin chu hrem hmunan kal ang tih zirtirna ngheta an neih chhan pawh mi tha te Kristiana an rawn in leh nana hrem hmun hlauhawmna tih thaih nana hman a ni a. Chutiang an tih chhan pawh anmahni hmuhseta hnuai chhia thintu mi tha te leh thal tumna a ni. Heng a chhan nia kan sawi te hi chhan dang sawi tur a awm miau lo avangin Huai taka a chhan ni ngeia ngaia sawi ngam kan ni. Heng zirtirna te hi kan sawi tak ang khian zirtirna dik lo an ni a, dik lo chu tih dik tur a ni a. Chu bakah chuan heng zirtirna dik lo ten kan ram leh hnam tana pawi an sawi nasat zia chu a hmu a a hretute vek kan ni a. Siam tatna kawng awm chhun chu heng zirtirna dik lo te thiat hi a ni. Sorkarin zu khap burna dan a siam thin te pawh hi heng zirtirna dik lo behchhana Kan politician te leh kan kohhran hruaitu ten politics khelh nana in an hman vang a ni a. Khap hi tih dan phung tha a nih fo lo thu kan sawi tawh a. Tuna khapna dan siamtu mnf te phei chu Independence an sual laia silai nen meuha bei a hlawhchham tawh te kha an ni a. Tih fo chi a ni lo tih hrechiangtu tur tak an ni. Tunah pawh a hlawhtling lova buaina siamtu lian tak a ni zawk. Chuvangin heng zirtirna dik lo te hi Bible thu nena inkalh an nih bakah kan ram leh hnam tana buaina leh harsatna thlentu an nih avangin Hriat turin ka han ngen che u a ni e. He rawtna hi insawiselna ni lova ram leh hnam siam that nana pawimawh leh tul nia ka hriat vanga siam ka ni e. Inrintlak, Em Lalmanzuala, Chaltlang, Aizawl.